là tụi mà rep chuan không nghe cả kan hriat theinan min the chuak te hrep ti tunge thlo theina tangkhan eng wangin mo hoilama po kam hunwa la pero chu dang amazon ni mai the anh dik lo vek iram sei ho chu ni tur chuan andum mama Africa chu min nghe FM hi Asia ni chu kal mungai lo ase tiang lai mun ang hit nual to a ram noi hi kam da thala iral thum